Chibai ule, Tanpuitu channel lo hlut sak a, lo thlir thin tute hnenah lawmthu ka sawi a. He channel hi in lo tangkaipui theih nan, health knowledge lamah te hma in lo sawn theih nan leh damna hriselna in lo neih theihna turin duhsakna ka hlan a che u. Oriens Naturovita chanchin te kan ngaithlain kan zir chiang tawh a, tunah hian Naturovita eituten an thatpuina testimony hrang hrang an sawi te kan ngaithla dawn a ni. Kan nat dan ang chiah a lo na ve te pawh an awm mai thei a ni. Chuvang chuan kan ngaihthlak atang khan kan ei tur chi a ni em tih te kan lo hria ang a, kan lo dampui ve mai thei a ni. Ngun takin kan ngaithla dawn nia. Naturovita testimony, PCE Chaltlanga mi hian ka fapa hi a chuap a tha lova, oxygen pek ngai tein a awm fo thin a, phaiah min refer a kan kal thei bawk si lo. Naturovita hi pe ve chhin ila kan ti a, company dang damdawi chu a ei nual tawh a, hlawk an duh lutuk vang hian a nihna bak bakin an fak vak zel a, damna tak tak kan hmu ngai chuang si lo. Dam ngei ngeina tur kan duh tawp a ni mai a rawn ti a. Boss hma i ralte hian Naturovita chu a pe a, Pathianin mal a sawm sak a, bur chanve pawh a la ei hmain min rawn hrilh a, kan tha chak khawp mai. A dang ei pawh a ngai tawh lo mai thei a ni. Kan lawm lutuk aw a rawn ti a, kei pawh ka lawm lutuk hi ka tap lo chauh a ni. Naturovita, Oriens Naturovita hi ka ei mek a, khuh khawro nei deuh fo mai ka ni a, tunlai Covid len lai phei hi chuan ngaih hi a tha lo hma thin sia, midang bulah a inthlahrun awm duh lutuk a, kar khat vel chiah ka la eiin ka hria, ka khuh khawro hrawk za ringawt thin kha a reh ta duak mai a, ka va lawm leh pek em. He product hi Lalpan mala sawm tak zetin ka hria. Midang pawhin lo thatpui ve zel teh u. Oriens hi ka uar bawk a, a chhawr ber te zinga mi ka ni ngei ang. Kan dam nan kan ei a, chumi atang tho chuan kan bank account ah pawisa a lo lut leh thei zel bawk nen. Oriens vul zel rawh se. Sangpui Sailo, Ramhlun North. Chuapa tuitling tan Oriens Naturovita. Chuapa tuitling vangin ka buai khawp mai a, ka thaw hah vang leh na ka ti em vangin a zan a zanin casualty kan pan a, doctor in tuisiak chhuah tur tam tak a awm an lo ti a, kawngkal leh chet vel te ka harsatin ka hah nghal zel mai a ni. Oriens product Naturovita hi ka ei ta a, bur khat pawh ka la ei zo lo, ka thatpui khawp mai. Tunah chuan harsatna ka nei tawh lo. Doctor in min check leh pawhin mak ka ti khawp a, a tirah khan ka sawi chiang duh lova, tui a tling hnem sia, mahse hei siak tur pawh a awm tawh lo. I tha chak hle mai min lo ti a, ka lawm khawp mai. Rinte a. Naturovita, Kan thenawm Covid positive te hi ZMC atangin an rawn chhuak a, kan product Naturovita an fak mawlh mawlh mai. Kar hnih pawh ka la ei lova, ka khuh nasa lutuk kha a zia awm bakah ka chaw ei a ti tui bawk si, ka la ei char char duh ang a rawn ti a ni. Ka lawm zualna em em chu kan product ngaisang lem lo an ni a, an mang an tawp a order chauh an nih vang a nia. Mapuii Thuampui. Naturovita, Naturovita that zia kan sawi ve ange. Kan product hi sum lam harsat vangin keima tan hian ka lei ngam thin lova. Kum thum kal ta vel atang khan kum tin hian awmna ben vawn deuh reuh hi ka nei ziah thin a. Ka awm a nat chuan ka thaw tha thei thin lova, ka awm chhung hi a na em em mai a ni. Ka mang ang lutuk chuan Naturovita hi ka lei ve ta tawp a. Bur khat pawh ka ei zawh hmain ka awm chhung na leh ka thaw hah chu a dam ta vek mai a ni. Ka van lawm tak em. Oriens product that zia hi ka sawi lo thei lo a ni. Pathianin Oriens product te malsawm zel rawh se. Kim te i. Oriens Naturovita khuh nasa thin tan. Thla hnih lai khuh leh khawsikin ka awm a. Ka khuh hi a na thei em em mai a. Zun ka cheh tuar tuar zel mai a ni. Zan ka mu thei lo a. Nghenchhan kan siam a, ka thu tlaivar zak zak thin. Ka khuh nasat vangin ka taksa hi na lo lai pawh a awm lo. Thawk pawh ka la hlei thei lo a. Ka ha em em mai a ni. Vawi li lai doctor ka rawn tawh a, a sawt thei si lo. Ka mang ang em em a, dam leh pawh hi ka inbeisei tawh lo hial a ni. Ka mang ang lutuk chuan WhatsApp group ah khuh damdawi tha deuh min lo hrilh teh u ka ti a. Naturovita ei rawh min lo ti a, ka ei ve ta a. Bur chanve vel ka ei atang chuan a zia awm tawh khawp mai. Bur khat ka ei zawh chuan a reh ta vek a ni. Mahse course khat bur thum an tih vangin ka la ei zel a. Tha ka tiin ka lawm khawp mai. Keimah anga khuh thin leh khuh ben vawn nei te in lo awm ve a nih chuan ei ngei ngei ang che u. Result tha tak in nei ve ngei ngei ang. Rosangi. Thawhah nei thin ka ni a, inhaler ka hmang deuh reng thin. Naturovita ka ei ta a, ka incheck tir leh chuan i chuap a hnawk zawng zawng kha a awm tawh lo min lo ti a. Naturovita ka ei kha ka ngeih khawp mai, Ma Hmuni. Naturovita testimony. Naturovita hi a tha lutuk. Ka pa hi doctor ten chuap chhe vek tawh an ti a nia. Enkawl ngaihna an hriat loh vangin damdawiin atangin an chhuah tir tawp a ni. A thaw a hah thin hle a, inchung chhohna step a a kal te hi vawi hnih vawi thum a chawl ngei ngei thin. Naturovita a ei a, a thatpui khawp mai. Tunah chuan hna a thawk leh char char thei tawh a, chawl miah lovin step thui deuh pawh a kal thei tawh a ni. Damdawi chi hrang hrang pawh kan ei nasa hle a. Pathian khawngaihna Oriens kaltlanga kan chhungkuain kan chang hi kan lawm em em a ni, te i sai lo.